The Great Mizo Explorer of Lusai te tan hun lawmawm lutuk mai kan tawng hi a va han vanneih thlak em. Khitah China ramah khianin pipu ten chhinlung an tih maiah khian kan han kal a, chutah chuanin kan pi leh pute lo hygiene zia kha kan han hmu chhuak a ni. Chhinlunga kan han kal khan thil hlu tak mai kan han hmu a, pi leh pute ho hasiai kan han hmu chhuak a ni. Tun hma atang tawhin ih Chawngbawla te hun lai tawh khanin an ha te kha siai an lo pe tle siu siau tawh mai thin a ni. Rose i ke te pawh hianin ih manners ih and etiquette tih velah khanin ih awm dan mawi te ha fai that zia te a lo sawi tawh a entirna pakhat chu umm i vawih a nih chuanin i vawih zawh apiangin i mawng sil rawh vawi a fresh duh hial te pawh a lo ti a ni awm e. Hei le kan thil han laih chhuah chu a ni a ih fu huanah hian an kal a fu in an ha chu an lo nawr tawh thin a ni chumi chu a product engtin nge ni zawk ang ih mass product kan tih theih dan tur tiin an ngaihtuah ta a tihianin tha tak maiin an lo pack thlap tawh thin a ni a hmingah te hianin. Fuhuana toothpaste an lo ti thlap tawh mai ni. Aw kan pi leh pu te lo fin zia kha chu aw Thanrawkpa khuang chawi lai te pawh khan an lo nawt diam diam tawh tihna a ni ti hian a va han hlu tak em hetiang kan han chhar hlauh theih te chu hei Fuhuana Jingbao province umm manufacture by ih Khuangchera te unau a inti a ni. Thil pakhat ka sawi belh chu Tingtlang unau te angin hei khawvel changkang tawh toothpaste atan meihawl, toothbrush atan kutzungchal hmang ve suh. Inha animal i nawt thlang a, i hawi da bul mai ang.